Vawin hi December ni 15 inrinni ni lovin zirtawp ni a ni a, tichuan hei vaithang an kam leh dawn a ni a, eng nge maw an dawn ni hei hi kan hmuh mek hi vuma nia awk thei a inti ve a kan hruai a hei ropui khuah chuan ka awk thei ber a tia chuvang chuanin kan ruai a ni a eng nge maw an dawn ni hei eh thang pawh a that hmel theh thawh khawp mai a eng nge maw an dawn ni an kam dawn engtin mai tih kam na hmasa zawk a eh eh eh. A palian vak lo nanga tawng te hi thum ve dat mai a hei aw awk thei viau tur a ngai ang eh thang pawh hi la tha mar tha et awt khawp mai a hei he lamah te hian kam dawn a chuan he lamah te hian a ni dawn a ni kamna tur hi. A boruak a nuam bawk sia maw khua thiang van thiang kuk mai engtin mai tih zat veng nge in beisei a a vai in thang hi sawmkua vel tawh Thang sawmkua ah te chuanin sawm te chu awk dawn lawm ni? A chung lam thu thu ni mai a eh a that chu ropui khu a sazu awk thei ber a inchhal a nia vuma hi nge maw an dawn ni engpu phei nalh nalh mai a hei a kawng te pawh hi haw lam leh kal lam ka hre vek a a ti a a nih loh vaih chu naktuk zing leh zan in velah chiang dawn a ni hriat leh hriat loh chu a han rui a ni a hei hmarcha pawh tai hlawm hle tawh mai hei na lo zo lo deuh hlawm a ni helai mi phei chu hei a sen kui thak tawh a nih hi. Thlam kan thleng thla a an chawl phawt ang a tichuan hei sawhthing te pawh an lo chaw va khi awm nual mai eh sawhthing an nei tha riau mai a hei vumi te ho hlir a eh heu tha awm ve chu va tih chi dawn ve kan kamna tur chu a duh dan hle mai maw helaiah hian mawi te a. Awm bawk a ani pawh hi awk thei lutuk lo vei thang na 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 hi chu awk thei vak lo kum danga kan kam pawh hian ni vuma hi ka inghah tur a ni a a awh chuanin a awh that chuan kan van nei a ni mai nel nel deuh a vei thang kam a awk tur chuanin balh ve deuh hlek a ngai tih a hei. A balh te ngai a. Duh ai chuan la bal lo deuh. Intian sang te a bal ngai. A bal ngai a. Mahni pawh bal ngai. Eh nia bal ve deuh hlek ni ngai awk thei tur chuan a chawl vang vang phawt anga kam leh tan dawn ni. Tuna kan kam tur hi vuma vei chep tawh aw ama siam a ni a aw hei a ngul te hi vai thang ang deuhin a siam a ral atang pawha per leh per loh hriat theih turin a thiam ve riau hei hepa te reuh hi aw khan tawn ta a ni aw awk ta eee a va han nghet dawn chat chat ve le tak ka sazu tak hi awk leh thei si lo ang a tha ve riau ni vu mate hi Dangpui thu hi tat zeuh zeuh thang a eh dangpui thu tat tat zeuh zeuh ila a thang a thaw viau tawh a tur ri manang a thang tinah hian tat ila chuan hei la kam lo deuh a pu rama te thlamah kan la chawl a saw lai sawnin chaw thingpui lum mek a thingpui sen hang te an in dawn niang chuan hei hmasangin bal lo chaw bawk helai hi dah hnur mai a bal sawhthing nen eh tha dawn hle mai hei hi vuma hi eng nge maw an dawn le aww an hruai ve chu nia chung lam thu thu ni mai a tia. Zanah Mawite nen an vil dawn a, kei chu UMA kum tawp committee kan neih dawn avangin zan lam chu ka vil ve hman dawn lova, zingah erawh chuanin kal thei turah in ngai ang. Kan tan dawn ta a vum a, tunah hianin awh ngei ngei na tur a ni em a kawng vel enge an a tha em a ziawm ve reng a tawngte hi hriat a har em em mai a thum zawi ti ve det det ang chi tleirawl chhuak kha a ni ve a hriat a har khawp mai hutah mawng lamah khawn mawi te a a inpu thla a. Thlang a khu pakhat chu vit ta van mai a awk nge maw awk maw awk lo maw awk thei a inti ve a sazu kawng chu a tha khawp mai a khua pawh a thiang tha a sazu an chhuak tha tur a ngai ang. Tah hianin buh tlitna an siam bawk a hei a va nuam duai duai ve chhawhchhi hei an phuar a heng te hi a tih chet hlek chuanin tla ur ur tawh mai a fimkhur hi a ngai lutuk a ni chhawhchhi te hi hei chet hlek chuan tla nghal ur ur thei tawh a ni. Zawng nasa mai khu khamna tur hnah hian mawite an vit ve leh dawn a mawite pawh hi vai thang hi chu sazu lam hi chu awk thei lo ve khawp mai kum danga an kam ho pawh hian awk thei tak hi ni bik lo a ni beisei chu sang lo a mahse kan sawi thin ang khanin a nawmna hi kan hlep ve chiang em mai a maw aw han en leh te hi a chak awm ve ram lo lam kal te hi ti chak awm ve a tia han kam hianin tha ve deuh a ni vaiin sawmkua bawr vel. Kam dawn a bekang hmun lamah an kam tawh a helaiah hian an kam leh dawn a ni a a pahnih khat te chu kan awk em em ang umm a khan khawp mai a hei a kal chuan awk ngei tur ah ngai ila nge maw an ang aw an kal hi chuan an awk tur ah ngai ang per thelh te a nih loh chuan. Khan tha khawp mai hei a kamna lai hi umm heng lai hmarcha te chu a va han tui dawn e aww hei a sen tha ter tawr hlawm a ni aw umm tui dawn lutuk ringawt a va han nuam duai duai vel e aww khi thlam pawh awm nual a hei hi chite ram a ni a. Nuam tak a ni. Then chuan hmarcha te an lo a, then chu sawhthing te an lo cho bawk a. Fan lo awm nual mai khi khi lai kan chhakah pawh khianin sawhthing an cho a ni. Helaiah hian sawtah kan piahah pawh sawn saw lo kam ve mek a nih saw. Kawng zawng tan tan mai a. Aw awh theih hmel khawp mai saw tlang sam pawn par leh ta. Awk ngei tur a ngai ta ila tha khawp mai a kawng hi hei hetah hian a lut thla a he par khawih ve thut dawn a ni helaiah hian umm tha van van asin hmawite pawh a la kam mek a kam zo leh tep tawh a ni tlem 20 vel bak awm tawh lo mai a 20 pawh tling tawh lo ang kam tur hi umm zo tep a ni. Umm khua var ta a tunah hian zing daruk a ni a a vawt khawp mai hei chhum zing chuai mai a nizan khanin pakhat a awk en tih a a buai thlak thin hle mai la awk lo chu nia hei. Awk thei pa pawh a awk lo a la ti kul phul hlawm mai hei a buai thlak hle mai a. than than reuh a. Heng lai mi pawh hi hei la kul phun mai a. Enge ni vum khan a rawn sawi ni. A zing boruak nuam tak chu va han ni chiang em aw. Vawt var mai a. Eee khai eng ruai kan ang leh dawn lo a nih hi. Khawi mi pawh hi an kul phun vek mai a. Eee chingki chu aw va han tui dawn no tha suah suah ve hei tui khawp ang le. Helaiah hian pakhat chu lo per a hei a per thelh nge niang aww a ni en ang aw aa per thelh a nih khu awk lo reng aaa a han pawi thin tak em chuan khi lai pawh khian khi pakhat khi per ngei mai a an en chhin ang awk nge awk lo. Helaiah hian pakhat chu per ve leh a en chhin ang awk nge awk lo per thelh leh mai mai te hi nia nge eu hei chu lo inthlung ve tlat mai a a han lawmawm tik tek vel a an hlawhtling hle mai hei pakhat te lo bawk sia maw an phawi chhin ang aw. Eee khai a va lawm awm ve hei eee tui dawn lutuk tui dawn lutuk mawm dawn hle mai a lawm awm ve aw pakhat awk ta aw saw lai mi saw per a vum a la va en dawn a aw ngem aw. Nangmah te kha i va inpalh awk ange aw. Eee thlung ve leh a. I ru eee khawi a va bui thla vu mi te rawn khawh fuh mai dawn awm. Eee pangai ve leh reng mai hei chu. Eee kan han awk tha e aw. Heng lai hi bekang hmun a nia. A tha khawp mai an bekang hi hei. Eee va tui dawn uih tui ang chu aw hei a tha khawp mai an bekang hi sazu hian an ei an seh vak lo leh nghal a a him phian mai hei tha khawp mai an bekang hrisel tha khawp mai heng lai vel te hian kan kam a mahse hei sazu hian a seh lo bawk a an per lo ve khawp mai vuma pawh saw. Nichinah pakhat an awh ve leh a, bak chu awk lo chiang khawp mai. Awk thei tak chu ni bik lo ni saw saw pa teh saw. A khu lah khawn mawi te an pakhat rawn awh belh ve leh a, e nizai mite nen chuan tikhan pali chu an awk ta a, e khu pawh khu a te chhe lo khawp dawn mai khu keng va va mai. An tha em aw e a va lian tawk ve hu aw belh leh tlat mai a lian a va han tha em khep khep mai a kan hlawhtling hle mai tun hnai vai thang kamah chuanin awk tha ber pawl kan nih dawn hi a a van thau tui dawn em aw boruak a van nuam em. Awk lian tha khawp mai tui dawn an var sut mai a chu tui tur a ni thau viau ang panga vaiin panga a ni zan mite nen chuan awk a vuma khuh pakhat chiah awk a ni vuma khuan kam thei. Awk thei a insawi kha a ni ve a, eehh nil nil a khu. Rawn chho mai rawh, beidawng a nih kha. Rawn chho rawh, hawi hawi suh. Umm mai zia mai pet reng reng a khu pawh khu. Aw tunah hian Vuman sazu awh a sazu awh a rawn phawrh chhuak dawn a eh a tlei tlang hlawm ve tui ang chu hei an thang dawn si pakhat hi chu patil tawlh a nih hi hei a tawlh pur mai tawlh hle mawle aw a patil tawlh sazu ai chuan lian deuh vek a ni maw tiraw. A ni em? Di a i pawm chiah na nge eh hei tun tum zet zawng kan awk ve ta a lawmawm hle mai pali tukin zing lamah awk a nizanah pakhat eh panga tha e lawmawm hle khep khep mai a tun tum atan chuanin an duh tawk leh phawt ila remchang hmasa berah ka inhmu leh dawn nia aw.